Session lai khan Pu Nguna case a neih thu sawi chu a ni a, boruak awm deuh halh halh mai a. Tichuanin nimin Vanglaini news chhuakah chuan Mizoram Sorkar District Council and Minority Affairs Secretary chuan April ni 19 2025 khan Lawngtlai West bialtu mla Singun Lianchunga eiruk thubuaiah chhui phalna leh a chung thu court-a ngaihtuah phalna Governor hmingin a ti chhuak tih a ni a. Singun Lianchunga hi LAD CCEM a ni laiin eirukna a in hnam hnawih a pu a ni tih a ni. Hetianga thukal lai hi rinhlelh thil thua ah tih a ni hrih a, an ni ta e tiang zawng a sawi theih la ni chiah lova, amaherawh chu an ni ta em le tih kha finfiah ngai vangin tun tumah hian a finfiah phalna, chhui phalna leh court in a chung thu ngaihtuah phalna kha tih chhuah a ni ta a. Tichuanin hei hi tian update hi rawn awm chho zel tur a ngai ta ila, boruak eng eng emaw kha chu awm a, ah kan sawi vek lo mai ang, sawi vek kha chuan a politics thil deuh hlek a, chuvang chuanin hei hi update angin kan lo hre dawn nia. Heti lai hian Pope thar hi thenkhatin kan lo ngaihven lo maithei a, kan lo hre vak lo maithei khi khi hmel a ni a. Pope thar hi Roman Catholic hruaitu lu Pope atan Cardinal Robert Prevost thlan a ni. Cardinal Robert Francis Prevost hian an hming atan Pope Leo sawmpalina an ti em niang an thlang a ni. Khi khi a hming tur a ni tan chu kum sawmruk pakum i ni a. Pope Leo the 16, 16 te kan tih 14 hi American zinga Pope ni thei hmasa ber niin Pope 267na a ni tih kha a ni. Knowledge ah kan han tak lang ve hrim hrim nih hi. Pope Francis kan tih thin kha Pope Leo, Pope Leo tih kha thenkhat tan chuan hriat te pawh awl deuh mahna. Tichuanin he chanchin hi a serious viauin ka hria kan han chhiar anga Zuangtui venga PWD khawl man to tak sua sam a ni, suam sam an tia, sua sam an ni maw ka tia. Nizan ni sarih thlanga 2025 khan Zuangtui veng Aizawla PWD Alkatra chhuan khawl lian chu sua sam a ni a, he khawl hi hman tlak a ni tawh lo a ni. A dinhmun chu a tichhetu ten video a an sawi ang hian i rawn tia video en tur awm dawn a niang helaiah hian. Umm awm dawn a ni maithei nakinah kan en dawn nia. Hetianga Mawbula kal hi khawvel changkang tawh takah hian kalsan a hun tawh hle a, thil tichhe lo zawnga hmalak dan a awm ngei tur a ni. Pawisa tam tak man sawrkar thil tichhetute hian an phu tawk hremna dan hnuaiah hmu ngei tur an ni ang. Nikum 2024 ah Mizoram in Cyclone Remal kan tuar a, Aizawl veng tina kan kawng pawh a chhe deuh vek emaw tih mai tur a ni a. Thuneituten theihtawp an chhuah a, a hma PWD kal dan thin a, Thingkia steel tray hmanga alkatra in chhuang inchhuang leh tur chuan kan ram ngaw ten a tawk nasat thin em avangin hot mix plant boruak chhia pe chhuak lo tur chi lei mai emaw lei thei an awm chuan hawh sak mai turin thu an ti tlu ta a. Hemi dan chhan hian MNS MS Sky Builder chuan a hot mix plant lei thar pollution control unit pawh chhawm nghal chu PWD te a hman tir a. Zuangtui PWD ramah hian dahin PWD ten kawng chi siam nan an hmang ta a ni. Theihtawp chhuahin PWD in kawng an siam a, 2024 fur zawha kawng chhiat tam dan ngaihtuah chuan tun dinhmunah Aizawl khawpui chhung pawh tha lo lai a tlem tawhin Zuangtui veng lamin an tih chhiat hma hian a vaiin khi 30 zanga an tia kam enge ka hrethiam ve chiah lo vel dawn herchhuah a ni hman a ni. Heng hi tray a a inchhuang a, mei pangai ina hliau tur ni ta se chuan thingkung hlang hlang awmna tuiin sawmnga hmun vel hi ramngaw tih chhiat a ngai hial ang. Zuangtui Local Council lam hian PWD te pawh hi berawn hmasa lo leh sawihawna awm miah lovin hot mix plant bun a nih hma hovin Pollution Control Board ah complaint an theh lut nghal tawp a, PWD in He hot mix plant hman avanga ramngaw chi reu tur an ven dan pumpelh nasat zia te, he hot mix plant hi pollution control unit a awm avanga boruak hlauhawm chin pawh he khawl atanga chhuak lo tur a nih thu te leh kan khawpui hrang hrangin he khawl a mamawh zia te hria lo hrethiam hram hram turin local council te chu ngen an ni a, anni lam pawhin hrethiam takin PWD lam pawh an thawhpui tha hle a ni. PWD pawhin he khawl hi Zuangtuia dah reng chi a ni lo tih hriain a dahna tur hmun hrang hrang an enkual a, insawnna hmun tur pawh en fel tawh a ni a, ruah sur tak tak hma hnathawhna hun tlem te la awmah hna laklawh la awm te, zawh hrama fur chhunga insawn hisa pahnih mek lai leh hna laklawh la awm Zuangtui veng chhung main road Thuampui to Sel Selesih via Zuangtui khawih tan a nih zan chiah Local Council leh UML hriatpuina pawh awm lova Zuangtuia misual hawklak ten khawl an ti chhe ta mai chu pawi tak zet a ni. A thil tih chhiat zawng zawng hi nuai 35 point panga pali man hu lai nei a heu. Tun dinhmunah he khawl hman hmang hian Ramhlun North, Ramhlun Venglai, Ramhlun South leh Ramthar ten an kawng inṭawm pawimawh em em tlak lui chu sihpui rawt khawih mek a ni a. Tlak lui ti tur pawh ni maithei. Hemi bakah Thuampui zawng tui muana veng lei tan muat hi Duk tlang Selesih ten an kawng inṭawm pawimawh em em mai. Thuampui chu Selesih rawt khawih mek a ni bawk. Nizana hetiang thil a thlen tak avang hian khawl tur chu Khawl man to tih chhiat pawizia leh titu tena a nghawng tha lo hremna thlen tur chu thuhan fur hma chuan heng kawng hmangtute veng te hian kawng tha an nei ve hman dawn ta lo. Aizawl veng hrang hrangin kan tuar dawn a ni rawn ti a ni. Helai hian a video kan en anga umm hemi hi ni dawn hi hei a in te te pawh ang deuh a kan lo la hmu ngai lo maithei a khi khi ni a chuan hei hi ni bawk a e a ti khuar dawk dawk mai hei a khuar nasa khawp mai chuan heng te hi a nih hmel a an chep chat a ni maithei heng te hi ni a chuan hei pawh an chep chat in an tih eng emaw vel a niang hman theih lovin an siam a ni khing te a zia lo hle mai a. Tu tih nge mawni dawn le? Engte pawh maw khi keh deuh nuai mai a, thlawn zing zung mai a ni. Tiang vel khan e hengte pawn hal a nih hmel ve, mei vap ni awm tak tak hengte umm khang ho kha. Kan hrilh sa kan hrilh sa vek a, amaherawh chu kan beisei angin engmah thleng thei chuang lova chuan zan in hi kan thleng ta ni mai a, a tuar te tan hi chuanin A hrehawm ngawih ngawih ang tih hi rinawm reng a, tin kan hriselna pawn a tuar nasa em em tih kan hria. Tin anmahni division chhunga anmahni staff te pawn theih tawkin an bei ve tho a ni, a rim hre phat chin chuan chutiang vel chu ni a. Chuan zainah hianin kan thil tih a saw ran tlak a ni tawh lo a, a khawl thir hlum saw. JCB chhia ding ang kha ni mai a, a khawl tak tak lai ber a lut chhe fai vek a kan fal darh vek tawh a ni. Chu chu chulai ah chuan thir hlum a awm a ni ringawt a, engmah tangkaina a awm tawh lo an tia hei kan hotu ten. Chu chu ih zan ina kan thlen chin chu ni a, tunah hianin ah engtikah amah hianin a ka rachuanna khawl saw zuang tuah hianin a nung leh tawh ngai dawn lo a ni. Chuvang chuanin tunah hianin helaia rei tak kan men hi a tul ber lo a, ah tikhanin Tawngka ringawt chu ni lo, ziakin an Ziakin an tiam em? Thalai ha, ziak kha kan hmu duh aw, a ziak kan hmu duh e! Helaia rawn kal chin ate hi Khatiangah chuan an pe thei kha an nih leh nih loh kan hre chiah lo a, an mahni hi kan han hre thin ange. Kan han dawr tha leh ange aw nih leh tikhanin lo nghak lawk ila. Kha kha nei a, a veng chhung mipuite chuan thil tha tak tih ah an inngai mai thei a, veng chhung ka tih ang ang boruak chhia pe chhuak, veng chhung tana hnawk sak, an veng chhung kawng that phah bawk si lo tih ah an inchhuang taka ti chhian nih a rinawm a kha, entikah mah nung tawh lovang an tih pawn an lawmin kut an veng deuh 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 mai a, eng pawh ni se khi khi chu hriatthiam a har a, thlirna chi hnih awm thei anga tuartu thlirna atang leh pawn lam atanga thlirna atangin A engti zawng zawng pawn sawi viau ila a sawi teuh thei awm e. Mahse heti lai kan hriat tur erawh chu a huhova thil kan tih a nih vang ringawt hianin dan pawh chhiatna hi dan pawh chhiatna a ni ta lo tihna a ni lova, tualthah hi dan pawh chhiatna a nia, a huhova mi kan chil hlum hianin phal a ni ta chuang lova. Hetiang deuh khanin eng dan dan emaw bawhchhiatna chu ni ve deuh mai thei a, chuvang chuanin Hei hi chu a fuh lo ve deuh hlek a ni, heti lo deuh hian tih dan awm lo maw ni aw tih tih dan kha pawh a awm a, heti lo deuh hian an lo ti viau tawh awmzia awm thei lo pawh a ni maithei a, thu a sawi fel theih loh kawng dang awm tawh thlawt lo te pawh an lo ni mahna. Mahka chu a video han en mai khi chuanin tuartu ni lem lo tan chuan anmahni hi tan an hlawh lem lo zawk ang a, an ngei awm riau mai a tih te pawh kha ngaihdan awm ve thei a, tuartute eng ang takin nge an tawk kan hriatpui vek tawh si lova buaithlak thin a ni e.